ole Syria tual chung Buaina chu Khawvel mi puin kan ngai ven thupa engangin ngan Kal Zel don ti te ani puantak ang khan Syria tual chung Buaina hi anakal chhoze le engangin nge sarkar an din chho don hi riat hlei thei ala nilawa hemi ina akan kai tam taka oma Syria la ka hel Islamic Hayat Tahrir al-Sham HTS group chuan kan puantak ang khan khopui Damascus kha cholni khan an la a chumi nu chuan President Bashar al-Assad chu Damascus khopui chhuwa sanin Russia lama inhum himna zongin om ta ani HTS group chuan an ram khopui chu Bashar al-Assad ro relna atangin azalen ti an puang ani puantak ang khan HTS group chuan an ram khopui Bashar al-Assad ro relna atangin an la a Syria sipaila security force te po Damascus International Airport atangin anin nuk dok bokani kha President Assad ba ka atho pui mi pui mo engemazat chuan Damascus hi an tlan chiat sana President Assad hian thlona mangin Damascus hi achua sana mide rang te chuan Russia inhum himna zongina lut ti antar langbok kumdam tak chung President Assad kai hruai sarkar lo thlop to tu Lebanon helpol Hezbollah point an mi le sa te Syria atang hian an nuk dok ve boka hei hi video masalama kan puantak ang khan Syria mun hi helpol rang ten hun ma atanan manga abikin Lebanon a Hezbollah te hian Syria hian hun khuarin Iran atang aral thuaman lak lu te Lebanon Hezbollah hna an supply le ma in helai hmuna hian an da khola an chek khola ral thuam tam tak da thatnan Syria mun hian manga Israel chuan voi duai lawan lo bei to ani kha Prime Minister Mohammed Ghazi al-Jalani chuan Syria sarkar chu Hayat Tahrir al-Sham kuta thunei na hlan chhong turina in pei tia soya President Assad kalna lam chu a hriat bik lo thu a soya amai ro chu hemi nu hian media rang te chuan Russia sarkarin inhum himna apek thu an puang zui US President than Donald Trump chuan Syria Buaina USA in rol turani lo ti in Truth Social atar lang thunga Russia Foreign Minister Sergei Lavrov chuan helhavin Syria ramathunei na an chan chu phalsak an ni turani lo ati vebok Russia le Iran hi Assad kai hruai Syria sarkar thlop ring tu an nia tunchuma Syria tol chung Buaina athlen nu po hian Iran lam chuan Syria hian sipai sangte lan tir lu tani President Assad kai hruai sarkar pai thlatu HTS hi UN te US te Turkey le ramdang engamazat chuan firfiak pola an puan mek ti an ni Israel le Syria ram ri hi tuna hian boru ka tang hle maya Israel sipai te chuan ral thuam fam kim nen helai ram ri hi an venga yam ki purin dolai khan helai ram ri hi buffer zone a puan chho ani to a kum engamazat kum somte la veita a chumi nu chuan Israel chuan helai buffer zone hi an thunun le ta meka achan chu engangin nge boruak hiaron Kal Zel dona hriat lova Israel himna turin Israel ven himna turin an chen in Israel chuan a soya video masalama kan tarlan ta kang khan Israel le US in do thlona te chuan Bashar al-Assad sipai tena an kalsan ral thuam thahnem tak ti chiat na thokin in do thlona mangin heng ral thuam le an sipai mun te hi an lo bom cheve mek bokani hetilai hian mania South Korea chuan Khawvel thin thong tak Khawvel mi pui makti chanchin an naya military rule martial law an puan chung chang kha nia tuna hian an la buai chho zel maya darka rukbor vel kha martial law an puang ani kha khamin hu khan parliament chuan kha martial law an puan kha an thiat zuya amai ro chu South Korea politics chu ala chi ri hle South Korea President Yoon Suk Yeol chuan martial law apuan awanga eptu ten parliament a pai thlak rotna an kalpui impeachment motion an kalpui kha impeachment motion an kalpuya kata khan vote la kania ma se South Korea President hi pai thlak zo ani talovani National Assembly Speaker Yoon Shik chuan impeachment motion hian thlop tu anga tok lova hewang hian hnola ni thu apuang motion thlop lama hian vote za sum ko panga atla a tlang tur chuan National Assembly member za thum zinga mun thuma thena mun ni vote za ni mu tlena ngai eptulam hian member za sum ko pani na yin motion tlang tur hian rorel lai People's Power Party PPP member pariat talina an thlop tel ve anga yani parliament a vote la kani ma hian PPP member then khat chuan motion an thlop kha rinania mase president nupui chui chiang tura special prosecutor ruat chungchang a vote la kani nuwa
impeachment motion ngai tua ma in PPP member tamzok chu chambara tangin an chuaka motion chu atlang zo ta lovani parliament impeachment motion ngai tu ani lai hian pon lama mi nuai khatle singa vel chu president Yoon ban phutin an lo pung khom boka chambara tanga PPP member te vote hak lo an chua lai poin pon lama mi singtel chu Yoon ban phutin an lo aw rual bok president Yoon chuan vote lak ma hian TV a thu a soya martial law apuana wangin mipui hna ngai damadil he thil atina chana chu ril ruhale mang an wang nia soin mipui te a thong le har satna athlen chu poi ati hle tia soibok defense minister hlui South Korea defense minister hlui Kim Yon Hyun manania South Korea prosecutor te chuan anram defense minister hlui Kim Yon Hyun an mana Kim Yon Hyun hi president Yoon Suk Yeol an anram ro relna sipai kuta da theina tura martial law apuan thut chungchanga thuron petu nia pu ani parliament in martial law an hol nuwa karliam ta nilai ni khan defense minister ani na atangina bangzui ngalani Kim hi Seoul Central District Prosecutor Office a in pe a special investigative team in thu an zot fi ani ole tuna hian Khawvel mipui hi billion riat chuang kan ni ta a heng zinga hian muslim mipui te hi an pung chak ber ti hi hai ruala ni lovani ram ranga an pem kuala abikin Europe ramlian France ate Germany ate UK ate muslim mipui hi an pung chaka heng ramlian ho hian mana tang to khan muslim pem lut hi an lo welcome viau thina tuna har satna lian tak an to pha mekani politics lama influence an nei chhotel tela heng rama mi poimo berber zinga muslim mi puite hi anron in hlang kaya abik takin UK a pheichuan muslim population hi an tam to hle chutiang ti chiang mai chu England naw piang ming zinga minglang sar ber ming phua tam ber chu muslim nam Mohammed ti ani tlat mai hei hian England naw piang tam ber chu muslim an ni ti hei rual lavina ron hai lang ta ni England le Wales mi panaw piang mingphua tharlar ber chu Mohammed ania Office of the National Statistics and Data ati chua thara chuan England le Wales mi panaw pang minglar ber chu Mohammed ti ani ve ma ummaya England le Wales a hian mi panaw pang minga ta na Mohammed ti alar ber voi khatna hani hei hinaw piang thar zinga Mohammed ti mingpu an tam ber ti nani sang ni somni pahnia naw piang mingphua thar tam ber England a khan Noa ti chu alar bera sang ni somni pathuma naw piang minglar ber chu Mohammed ti aron ni zui ta ni hei hian England rama naw piang tam ber chu muslim an ni ti na ni chu Mohammed ti hi ni kum khan mi panaw pang mingphua tharlar ber dot tu alo ni to boka sang hela som paruka tang khan England le Wales a hian top 10 a alang char bok sang ni somni pathuma mi panaw pang mingphua thar zinga Mohammed ti mingpu sangli zaruk somruk pakhat England a hian an om sangni somni pahnia khan sangli za som sari pasari an nom thunga he data atanga alan dan chuan England le Wales a hian marle khothlang lama Mohammed ti hi alar zual hei hi muslim England an pemlu tamna hmun ni a ngai ani bok chung zinga chon London te po tela an pon photo ang khan muslim hi chuan nupui pakhat ai tam nei an phala wang hian fa an ring tam thei hle maya hei wang hian pung chak lo thei an ni lovani keni Mizoram a nge po hian namdang mystery tamber hi muslim an ni ti hei rual an ni lova Mizo te ta na construction lama service poimo tak min pek rual hian tuna hian kan tual chung mystery ten abik takin cement mystery ten heng ho wang hian hatho turan nei lo pha mek bokani hei hian ngai tuana ati thui hle ole heti lampang chu soiwak ri lovela hetila hian Russia Ukraine Indona halakal mia maya darkar somni palikal ta chung khan Russian Air Defense Unit te chuan Ukraine na drone an kalu som pathum an lo ka phla ti an puanga Russia khothlang lam biala te Russian Defense Ministry chuan hemi chungchang hi puangin Ukraine hian drone engemaw zat an ron kap luta Russia khothlang lam bial pathuma Ukraine drone te hi Russia Air Defense ten an lo kap phla ani Ukraine Air Force ina an soidanin an air defense te chuan Russia missile pahni drone som pariat te an ka phla ti an puang ve bok Russian force te hian blahodet ne mun Ukraine kho chaklama mi chu an thunun thar le to ni in an puang
tuna hian Russia hian Ukraine rampum puiza asom ni velan thunun mekani Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Ukraine sipai chingli sang thum chu indo chua nu hian February sang ni le som ni pani nuwa an thi to ni in apuang hemi hun chung ve khian an sipai noi thum sing sari an hliam to bok ni in a soi Russia ina an report dana chuan Ukraine sipai te hi singli sang thum chau thi an ni lo thunga mi noi tel tak zet hi angin Russia hian chuan a report thunga ni ole indo me kan nia puan fo ta kang khan indo na hian chuan source tam taka oma puan dan tam taka oma an mani puan dan le an elpui te an leido te puan dan hi ai nang lo zung ti kan hre ome heti la hian Israel Buaina po alakal Kal Zel maya Israel le Hezbollah in ka hai kalma se in ka hai mek ni ma se heng Israel le Hezbollah te hian in ka hai chung hian ral thuam mangena kha to kin an lein be renga tin Yemen atangin Houthi ten Israel chu drone le missile manginan beile to boka chiat na enga moza ta thleng nual bokani ole Israel Indona Kim Jong chu tun ruma chuan tar lang lovela damte kan omani chuan tlailama thu thar zo kan ron ti chua kanga in longai chang le vek don nia